zualte tha kumsang ni pasari kumkha niya achi achu ka hretalo na in oime de zo nu lok ni ta in ka hria kan khuwa hian khawlpang zin satliang deuh hian zualte a inti sekfuat mai hi ronjina zualte hian chung le kwa anei lo nge ni don ni thlanga don mai om nuwa po honzai reng a rel lowa kan khuwa chung ko pakhat pubiaka te chung ko zinga chuan atal chot mai anni la pubiaka kumsom riat chuang chau mi pa om to an lo ni nen an thla chu amon pui viau ani ome zualte la chu tlangwal thatha alo ni bok nen in hlona chu a mu thei hle maya pubiaka te chung ko tan tak po mal somna atling viau ani chum khat chu zualte chu puthana balhla mun ti fai turin ain hloa kar khat zet aria nuwa chuan har satna em nei lovin naron honga ma se kar thara ariak lut le ta chu sunday a po chuan aron hong ta tlat lo pubiaka te chung le puthana te chung ai thalo chu anwakala an thlam ko ta chuan zualte chu alo thireng mai ni chu na ne nianga ti thei turin a pum chu alo doma an thina chu arei ve to nge ni a hmai leisi chin chu alo troi tran to ni thlam chunga bungra om dan atang chuan zualte chu a pomana tema wangin thlam chunga chuan om thei lovin pona chuan atlan chuak ni na ngai theya a omna pubiaka te chung ngei po chuan a chin an hriat lo wangin kan khawthlan muala chuan kan vui liam ta top mai ni huna kal zela kan khuwa po jibrot mai ni lovin kongpui ron tlang ve a kongpui thar hian puthana balhla mun hi apal tlanga makdeu main zana helai paltlang thin te hian enge mo han tonga a thenin helai zone katlan lai hian thliwat vur mai hi aron tle te an tia a then lain lung thilin min vom anom man ti thula tin ka bike ke ma a choe ti tu anom bok a history chutin thil thleng thei ani ve bok nen oilo sakngut chian ni bik lawani hetiang te ani awang hian zana chuan helai mun tlan hi kan hre thei hle maya lo thei lawa lo chuan kan kal meu lawani kumsang ni som pathum kum khan ka u fanu sangi khosik ben von nei inti mai te ang a khosik chu chuaka a khosik chu atlun na satba ka chumdang ain a beina hle maya na chok na chi sang kan pek nuwa po chuan a chok thei tlat lo chutia na chok na kan khuwa awmang ang kan pek nu po a chok thei tak si lawa chuan khozol lama na chok na sang jok la turin kanaw chia mangaya nen chuan kan baikin zandar som pakhat vela kan kala damlo na kal kan ni boka atlan po chumdang ai ngot chuan kan tlan chakani khuwa kan chua san hluta tang chuan rilruwa chuan puthana balhla mun chu alang nga la darkar khat don kan tlan ta ka chuan puthana balhla mun chu kan thleng thla chu ani der mai ma se kan van neya engma chu kan hmu mai lo tluang takin engma hmulovin kan tlang don emo kan ti lai chuan puthana thlam hlui zon vela chuan mi pakhat na tho thuam no vek in bel hi alo ding reng mai kan ril ruin a hlau sa deuh boka kan tlan chak zual sawani a thlang deuh phe a chuan kan dinga kanaw chuan thla ni dona mi thla chu ni se a zon kan tlan lai khan bo dai omania a zona kan tlan lai khan ka en ringa uzual ani haulo amang an mel khop le ngal hatia chutiang te ni ta ka chuan karil ru chu aboi kher maya zualte thlang e nianga chanpui ngai mihring pa ngai dik tak te chu ma se kanaw sei mangin zualte thla chu ani mel silo ka bike chu kan ti hera puthana thlam hlui lampan chuan kan chhole ma se puthana thlam hlui zona chuan tu ma an lo om lowa kanaw chu achuk thuaya konga tang chuan a peng thla thui vak lawa chuan zuk chukin azuk awa ma se chang tu reng chuan om lo kanaw boila chuan ka hoi kwal vel chuan
kong kam luang hung chunga zual te lo dak ring chu ka hmuta ni chu ngai chu ka au thuaya zual te la chuan min en reng mai le ngal kanau chu man mo tak chuan ron chowa enge ni aron tia ma se thil tam tak soina hunan lo ti ka hriata wang chuan ka tlan pui ngal ani ka hlau em wange kan bike chu achak lo zual tlat hian ka hria puthana bal lamun lan theina ko atanga kan hoile chuan mi pakhat puthana bal lamun zona ding reng chu ka han mu ni tuimu kan thlen chuan kanau chu thilom zia chu ka hrilta ani po chuan a hlau nu no hle maya tun nuwa ka ngai tuang mak ka ti tak deuh mai chu kong kama luang ho kha an puitling tha to hle maya atam jok chu an par to niya aum zia chuan fit som ai sang deuh be kan ni ti na ni chu khata aron la ding lor thei kha amak ka ti hle maya tin amala kha alu vela langa alen em po kha ka hre si lowa hemizan hian khozol atanga kan ke le don lai takin sangi athi tho hi an ron soya kallama kan tonang kha ton le kan hlau deuh wangin hemizan hi chuan khozola kan riak ta top mai ni kan khofil ta sang kan khuwa hi in zavel bor chawma ni la in fiam na lama hian kan sang ve veu maya kan chhevela phe hi chuan football lama hi chuan kan lal len ve tila kan soisual om lo ve soi doangin football a hian kan tui boka ground po kan nei thaveu mai in za khuwa le ke tilo hian field hi pahni kan neya pakhat jok hi chu khuwa tanga minute nga kal vela omania he hi chu field puitling pa ngai takani pakhat jok ero kho chunga omania field puitling chu ni phak lo ma se alenero alian ve viau thung tournament om donin khopona kan field hi kan manga adang zonga ero kho chung lama mi hi kan mang thung khopon field ta hi chuan nim hi tam hlea kan man kha deuh chuan bong thla nan te hian an mang mai thina chung khat chu helai bong thla thin pipari fapari na chu an bong pachal hian a beya khuwa tangin an thom chu a hriat lo nen a chil hlum thakani ome heta tang hian magdeu minefield ta hian thil danglam tak kan hmuin kan hre fo maya arina thla hanti tur takero arina ni e tia mutu anom lo thongani chung khat chu field kalpel ngai hian lo kan neya pawala phe chu chonu her hluta kholam panina honga hemi field zone a thlen hian pipari te bong chu field ta hian an lo tlani pawala soi mangin an bong pachal chunga hian mi pa hi lo chuanga aveng tu ni mai tura ngai ani biak po belem lovin kholama chuna hotlanga ma se anu dewa athil mu chung chang hi pipari te ina alen tumina soya heta chi a hian ani kan hria chhuwa tan ni hemini pawalan a hmuni hian pipari naw aizolama om chu abora lawangin pipari te chung hi aizola an lo kal vek mai bong veng po an lo om hau lowa tin pipari te bong pachal hi ram hnuaya piang ania soi zoi ngai lo le thunun lawania midang phei chuan an khoingam hau lowa a khoingam bertu le angam bertu rinala khati khana chil hlum khani ta sia achunga chuan chu soilo a deri ngot po hi thil hlo om takani chuti na kalaya misang a hmu ngai lo achunga chuan ngot chu thi ka cha ke titan lo chuan ti chi ni hau lowa lo chuang thei po ni se an bong pa hi alim vak vak nge yang chutiang ani laya an bong pa chunga chuanga an bong pa thunun thei tlat tu chu rina thla ni chu an ring vekani an rin sual po rinom lo vio maya kan khofil thi a hmun tak chorem vio mai ma se a thlang lampang ero kham cheng chebe deuh tak le oi tlan ve takania chung khat chu ka thian pa nen tlaya fil ta hian bol kan zuk pe ta khothim ma hredin bol chu kan tiliama bol liam kan zona tanga rei lova hian khuwa hi ran thim deuh chul to mai kan bol zon chu aliam na zona reng reng lo om lova aliam na sir mual ding lama chuan thui vak lo kan kal chowa
khiang ding ro phena hian alo oma ball hi chhawzawng in a lum thei lova tin lo lum thei pawh ni se khatiang chen chhawzawnga a lum chu thil thei lo hul hual ania baka ball hi dah tu anom tih hriat tak hian hnu hma oma mia ber tan pawh alo omna hian dah tu anom tih a hriat thei amak ve khawp mai tin ball yam dan nana kan hman thlang pal hi zana hian a insawi vak zela thlia thawt pawh anan lo lai hian a insawi le vak zela tin pipari te bawng hi veng tu tha deuh hi anom thina zana khua tanga thlir hian filta hian mi pakhat hian me a chhema bawng hi a awm pui ran zela mase fiatuma an zu kalero chuan fiatur tak hi alo om ngai ho lowani hetianga rina amboral tang hian kan khofield hi chenchil tu hi anom renga rina ni e tia fiana om lem no ma se ama kha aniero arin om viau thungani magdo mai chu rina athia tang hian an bong reng hian field hi an chua san thadu lova tun ma deuh te kha chuan field ta tanga an peng bo tur veng hian pakhat tal kalangai thin kha nia amak ve khop mai an bong hrim hi zana hian an rakin an bu le vak zel ni in a hnai dewa om te chuan an soi thina hetianga thawma om hi chuan rina thlain an bong chu a soi ani chu an ti mai thina magdeuh mai in zana an bong khoi tu anom thina tang hian an bong ho hian mi hring hi an hlau hlea an bong pachal ngei pawh hian mi hring chu a hlau chak viau mai a ke hmalam chu rina thia tanga rei lutuk lova pana a pan chu a kal zela a topa phei chuan he bong pachal hi a pan chuak vek ani a treat ek deuh chur thina mi then khat chuan rina thin rim hian a be ani kho an ti mai thina he thil hi thil hla om lutuk chu ni lo na in ataka tong tu an tam hlea karon da lang ve ni e ka thama sang ka thian pa khomoi mi na aton hriat min hril hi in soi ve le don ti ang zia tur min hril tu piang hi ka thian pa ani deuh mai e hetiang thlam sang ti te buk sang tiang chi te hi ka zia nuam ti chi nia tin thlasang le ram huai han zia don po hian hetiang ang chi hi chu zia nuam dua tin shana chance po hi mundang ai chuan asang deuh hretin ka hria chumdanga kan ti to angin keima to nangin karon ziak le mai ange kumsang ni som pasari kum kha nia hemi kum hian kan ram the hi a hla deuh wangin chulrit neu wan tam hlea kan khua inza le tlema hian lo tharwa ta thlawma tharla chu in somli vel chau kan ni soidongin lama hla deuh wangin lo tharwa te po hian kumdang anga zau kan wa thlom lova tin inwa po kanum lem lo aram thalai lorin kanin rekrang deuh vek ani hemi kum hi kanu nen kanin ne tanga akum thumna nia kanin dan kumani ba ka kanu in naw keng ve nen kho chung lama kaum me ulova lova tanga bu seng thlengin kariak luan zakani kalau hi kan lo theram monglam dam diai kama omania bo hi trin khat ka tu ba ka trin khat mun vel thlai mun ka siama mani chawa thok mani la lowa zaw lo bok nen ka hne ve viau mai kalau lai taka sirin chan hian thlam ka sa kariak na sa don ti ka hriata wangin thlam po ka khoru luk viau mai ongas thania lo thlowin kariak lu ta hemi tum kariak lu thi ka fu lo shima kallama tang hian min kap tu lian tak hi omruna ma se enge min kap tu hi ka hriat lo wangin ngai thazan lovin kalut luani lo ka thlenga lo chu ka thlo tran mopa unaw mel haivela chuan thlama chuan chhawin mei kanunani tuilumin ka buk yang maya sia chuan ka insil hwaya ka insil lai chuan thlam chunga chuan mihring han pen thawm hi ron chuaka tunge kan ti ngala
ma se thom chu a re zui ba ka min chhang tu chu anom tak lawa chuan ka beng cheri ani ange te in kan sil zui le a re lawa chuan ro manga ka siam chem thei ngei maya me han chem thom chu aron chuak le ta chu zet chu ka beng cheri ni lo ti chu ka hra chiang veu mai rang takin thlam lam pan chuan ka chowa ma se thil dang lam eng ma ka han mulo karil ru te te chuan min ti thai tu man omani chu ka ringa lo na em po ka nei san lawani rong te chu bolin zan ria chu ka ei zuya jing bun ka duwa wang chuan cho chhum chu ka siam nga la cho me ka siam lok bok a tul zual pui ka ti zo chu mu zai chu ka rela ka mu ta tanga rei lawa chuan ka buk noi deuh thaw om se tang chuan mihring fai fukra drat pa in bual ham hi an ron oma zan chu a rei ve deuh to nen tunang zan zana tunge mole ti pa chuan lai chuan si lam chu ka zuk chhuna ma se tu ma chu ka zuk mu chuang lo in bualero anom ti hria tak hian si ka khuana chu alo huwa sabon saranga ka phone thingka ka che thlapo chu ka si khuana ko wa chuan alo om sia chuan ka chuka si level chu ka chhun kuala mihring chu soilo ramsa taknial po ka mulo sabon tla chu chhara phone thata thlam lama chhole mai chu ka tuma chu tianga sabon ka zukla chuan sabona enghmul nge ti hriat lo lian zet le sei zet mai lo ka chu ka zuk mu khatiang anga ro le sei kha eng samul ma ni thein ka hrelowa chu ti line mihring mulero ani ka ring hau lo thung ngai that lo na em po nei ran lo chuan thlama chuan ka chowa kamu zui le ta ni jing khowa hlim na chuan ka thowa meinunin ka cha chhum siam sa chu ka chuang kaya na tho thuam hno chu hain kamut bu chu ka thlepa kamut bu ka thlep zo kalmai ka tumlai chuan thil hriat ka nei ta ka thlam hi ka sajau angreng hle maya anam thlak hi a chhuat atanga fit khat vela sangin ka sa alai taka hian ban ni ading bok ka hriat chhuatak chu kamut na thin tap chhak bula khan kalomu to hau lowa fit khat vela a chhuat ai sang nam thlaka chuan kalomu dai mai chu mai ni lovin alai taka ban ni chu kapal tlang boka kamut na le jing ka thwa ka omna chu kan en thin mang chiat wang ani thei hian ka hrengang lowa kalo om miau sia kamang chiat wanga ka pu ngut lo chuan thil dang om thein ka hre si lo mak tiang reng tak chuan hlo chu ka thlo sana ma se he thil za the chu he mini ni leng hian ka ngai tua chaw lowa khatia ban ni ka dana in zep tur le fit khat vela sanga hanin let kai tur kha chuan thil thei nin ka hrelovani ni lenga hlo ka thlole hnuwa chuan ka ti dan ngai te in unaw hmel hai vela thlam lam panin ka chho le a mei chununin sia chuan ka intifai le chutia ka intifai zo thlam lama chho mai ka tum lai chuan ka thlam nam thla ka nge mai chuan mi pakhat hi lo thuwa min hnung chhon zong ani thung thli chuan a hmul chu a chem leng na sa hle a a hmul chu fit khat do na se ani chutia thli na chem chuan a puk lui zel maya arim la chu na takani thian pa ti chuan kan nawa ma se chutianga ka ola chuan mak do mai hian thli tholam pan chuan a thok chuak dai maya zan ma sa sa bona mulom te kha ka ngai tu chuaka ba ka mei chem thom te in bual thom ka hriat te kha kan ngai tu kaya ka thlam chuan keilo nei tu nei ve ni chu ka ring nget bur mai tin zana ka mutna alo thlang lu tuk te kha kamang chiat wang ni lovin min son tu anumani chu ka ring thlam lama chuan ka zuang kai thuaya engma han mu zui tur le thom dang lame mo po om tak lawa chuan rong chu bolin zanria chu ka ei ta ni zanria kai kham chuan ka dan ngai te in chawhme chu ka siama chawhme ka siam zo chuan cha chhum chu siam lokin muzai ka rel ta ni ma se amutero kamu hil ran lo dar somvel bora chuan ka thlam hnuya chuan sazu hanchik ngar ngar thom hiron om ka ngai chu thamiau hek lo le thlam chuat ong zaw lai tang chuan thlam hnuai chu ka zuk bia
a thim vek awang chuan engmah ka zuk hmulem lo mahse sazu an ni anga tia ka mit lak sawn mai ka tum lai chuan mihring mi tih hriat tak han khap kal rul mai hi ka zuk hmuwa ka lai chulai rang tak chuan ka chhuna ka zuk chhun chuan ka thlam hnuaia saphu ko hlui chunga mihring tih hriat tak mi than khap le fak hi ka zuk hmuwa chu zet chu mak ka tiin ka hlau ve khop mai ka en reng lai chuan chu thil chu bowa mu that le pa chuan jinglama chil tur ani khu ka tia kamu zui ta ni hemi zan hi kamu hil thei reng lo ka hlau hau lo ka ti tak na in thomom na lama chuan ka hoi rang thei viau thung jinglam dar thum vela chuan mujang thalpa hian kamut na kiang thlam chhuat ta ka zel da chu ban mai kan tuma ka ban phak ta hau lo ani chu kanen chian chuan le ama zanang tho chuan kamut na chu kalo son le reng to mai kameng reng chunga chu tiang thila thleng chu mak ka ti hle maya angai na po ka hrelo viau mai jing khwalo war chuan thlam hnuaia saphu ko hlui chu chhil ka tum ta ni ka chhil ma uluk taka kan en chuan lu po fawani ti hria tak hian a bel hun maya a kokowa chuan mihring hniak ni om tak te po om chuk mai bok chu hnu chu saphu kwa chuan alut na in mak deuh main saphu kwa chuan maimom ril hi a koton tira tang chuan a inzam khat vek mai thung thil mak ve tak chu ni saphu kwa chu ka hol china luang zoi dewa hol kani boka fit som ve luang chu apil hne viau mai bong tu thlot che thum vel ka hailu chuan chu saphu kwa chu akhat le ang loya mak ve tak chu ni heta tange ro hi chuan thomi mo thil danglame mo po ka hmuin ka hrelem to lo thil thleng kha uluk tak kan ngai tu le chang hian mak ka ti hle maya a hmuna mit nge hmutu tan po amak ema wangin a hmulo tu tan phei chuan oi chi a ka ngai lo mi ngaya do he chan ka chan thei ve tho wangin tu bulama ka soi chuak ngai lem lo wani buang te khuwa ka thil ton katlain khel ho in ka thleng hlot te a chuan ka phone chu ron rizal ralin ka pu lo ni kapu ka ti hian thisena kapu ni lovin kan na thona pa ti na ni ti mi lo hria sak do nia rang takin phone chu kala kapu chuan buang te khuwa thakhat vel na tho tura oma naktuk lama kan kholama iron chuk mai do na mi haron tia kan na ni boka chak fashan lo maila o ti chuan ka chang ta atuk zinga lo nia ka thian pa ve na chuan min thla ta ni kapu te khuwa kan thleng thla JCB in buang te kholam chu ka pan ta ngalani operator tang hlim kani ba ka mania om nuam timi kani bok nen handyman po ne lo hian ka kalmai zela kapu te khuwa tanga buang te khuwa hi sumo chuan khat kalvel in an soya map te en chapakal kani boka tin zan lama ka chol zau nen ni hni lai ka tlana ni atuk laya chuan buang te khuwa chu ka thlenga an khuwa hi in somriat vel an ni an khotlang hruai tu te pon milo lom thiam kher mai an khuwa hian JCB hi an la muzen lo ni ang chu ka thlen in kot VCP in kota ka JCB da chu khotlang hin an thlir hi ani ber mai kho khat ve ta le ma chuan no pang nin hlei zual pahni khat anom ve boka chung te chuan JCB chu chulin an lon kwal vela chu tianga no pang hlim taka om chu an khopa mel en maya sarvum mai chuan tiang lian fek fok hian a vole tol thina no pang tap ho bai po anom nual mai ni e kho khata chuan he tiang mi hi anom choka mak deuh chu he tiang huna no pang ngai thelo deuh te hi khoparon hi anom ngai mi lowa engemoti ni khuwa fatu ani du chok zelani zan lo nin zan ria kanei molmol lai chuan an VCP chuan kan khomor lama zon thelpui khuwa oma thelpui kho ne na kan inkar hi laitlang tur chu hani tin min hrila keipo chu ka bu ngau mai zan ria te kanei kham chuan an VCP fapa nen chuan nula rim tumin kanin siam molmola dress po kan thlang uluk khop mai ka phone chu
ka kor ipte hmalama langsar takin ka JCB cha biero ka kuta ka keng thung thingtlang khuani boka mel thar an lom don ti ka chianga tin ka phone le JCB cha bi ringot po chu kalak pui don ti ka chiang hle ni VCP fapa chuan an khonula mel tha din tin te na min len puya anin kan zuk thlen chuan tlangwal po an lo om nual mai karin ai de in din tin chu a mela tha khopuya omin ni tin lawa ve talo se zong IG ate followers po anga ve khopang le anin kan luta keiro ka dan ngai te in ambula ni lovina pa bula chuan ka thu chat maya akha tokin ka JCB cha bi chu ka vor bok apa nen chuan kan ti tia din tinipon miron en zau ti ka chianga karil ruwa chuan din dini chuan hun chu a changlian nga hle na in a zan khatna zong indu khum ve deuh la ranga yani atu kalonia buang te le thelpu inkar kong lai chu ka tranta khodai changa lai tran kan ni bok nen khono thian minen ni tin hi ani deuh ber mai thelpui le buang te inkar hi athu yang ringa akara hian buang te thlan mual hlui lai tlang ngai don boka ni som zen zon kan lai ta ka chuan khuwa po kan hlat ve viau to mai tin an mujing ta deuh nge leilai en tu po anom ngai lowa an VC te chu a in chokin an ron kal chok to a kele VC member jinga pakhat chu kan ni mai to thina ni zan khat chu kabial nu ni ta din te na chuan ka lenga hemazan hi enge mon riat hlom ni makde main din te na hian leng reng anom lowa anu le pa tela kalut hlot tia chuan an mu ngal dai mai bok enge mo om ziani don ni din chu min serial ron thuin naktuk chu farmual kan kholui thlan mual in lai thleng to dona film khurang cho thla le thomak pui hi kan shefo maya kan khomi tengat phe hi chu tu man kal thadu lopania khilai rama khichuan in hliam palte aulbi kania tin min hrila kero in lak pa hunani ti ka hre chiang boka ram huai ti velai chuan nang ne na in then hi khalau zok kan ti sap maya thingtlang ni lung phing chu alom kherani yang aron khisak maya ke chuan ibiang sumanal lutuk ti lo hi chu itaksa hian soisel tu reng omlo katile nuwa chuan ka kwa wonga ka ho santani tu thonai la chuan an VCP khama chuan voilam chu bukpuya VC members kalvek kan ngaya nangma ilowa lai mai nga don ani tin min hrila kangam lo ti chin bi khek to lo le ole ti chuan ka chang ta tu thonai khama chuan keima chuan farmual chu ka panta ni kalau huai lutuk lo nge hemini hi thoma tam shim ni kalkonga ka kalai chuan thingtliak thom te hi om le zuk thina ka phule zuk thin kan nung lama la chuan min zui tu om tlatin ka hre thina kan hoi thlak hian kong chhak lama hian azuang bo le mai hian ka hriani chuta ka u soi thin mani aram hnuai kan kallaya ngai that lo na kan nei chuan kan ngai that lo ange hian ngai that lo na tur thil enge mo hi chu om nge thina ti chu ka hre chuak zuya chak takin katlana reilawa chuan farmual lu dona ka JCB da chu ka thleng thuaya JCB a chuan kalut rang kherasin soi tuangin mani oma ril rual hlauruk na tlat han nei hi chuan thom eng mo hriat te hi aul bik tlat maya hemi tumpo hian ka hrenual ka ti kha relwa chuan hlate plain tlem chuan ka zia ve thana khol te chu tinungin na chu ka tranta ni thlan mual hlui ani na in an rau san na harei to boka ruang lam chu lai chua tur chu hom lowa amai ro chu lei chu adumin awi deuh tlatin ka hrebok choma chan ve pela chuan ka ding lam athlang lam fai chin top chia thlan lung chunga chuan mi pakhat tar lampang moi mulwar le sei tak nei asam po zu buk chuk mai akonga chuan fual deuh taka chemte akle sipai form hlui to takha hi athureng maya
ka zuk mu phut chu ka phu ve zuk nge nge uluk taka ka en nuwa chuan mihring dam lai ni ngei ka ringa din dinin kan kho ho phei chuan an tlo ngai lo ati hmun atlo wangero chuan pahuai sen takani ka ringa JCB atang chuan kan da ka aring leng longin kan nawa a beng chu a thalo nge hre o mang po hian a om lo ngai thazan lo chuan in veng de uran chung si hian na chu ka tran le a rei vak lawa chuan ar hi aron ai zok mai ram hnuai ar ai ta chu keila lo nei sa kalo ni nen ka phuna sa kher maya ka chemte fit khat do na sei chu ka thutna bula chuan lak mai thei turin ka ta chu pa chuan ar tal chu a hmun lian zual potin a kei ta mi mai reilawa chuan ai zo ni ngei tur ani kalamaron hoi chu a hmui le om vel te chu a thi su maya a kam sir vela chuan ar hmul chu atang tun mai bok karil ru te te chuan mi ang zan lo nge ni anga min ti thai chu atum hrim hrim le tin karil ru chu a in khap na sal le a atop nan tin JCB tang chuan kan aw le a min uk sak lem lo thlan lung chunga chuan thuina chemte chu zu ta mana kan khopa in engemoti ni khoa chemte nal deuh akle hote te chelek reng ho hi chu midoi japan ne to ma hi antinangam tak tak lo ti thin kha a hun lai kha chuan ka oi viau na in tuna zet chuan ka ton na monin azir ngang silo nen ka hlau kher mai le nileng chuan chu pa chu a thu ve reng maya chuti na chu ka thla chu amuang theilo nen da ni vela chuan ka ho ta ringot mai ke po hongam bik lovin JCB chu ka khal ho ta top mai ni khua ka thlen chuan an VCP ne na chuan ka thil ton te chu thiam deuh takin ka soya a hlau chu ka hlau mi lawa ka zo du tak che chu mi ang lo ni ka ringa khatiang mi kha in khua anomem tin kan zo ta ani chuan ompo ka shelo tin min chang maya VCP chuan naktu ka kan la man don silowa nangma ompui tur hlo fa hi kan chhor mai don ami tin min han ro na keila a chulo ka hlau ka lo ti ve lak lo to si o han ti chi ni to hek lo le angai lo wanga engatan ma ka ngai hran lo tin kan changa karil ru chuan tong hnem hret ka in ti ni zana lo nia din te in lama chuan ka kal le a zani ne ro in leng chu alo nei ve nual mai keipo chu katlang nel ve viau to bo tlangwal ho zinga chuan thuin an ti te ka ngai thla an ti zinga chuan ka beng lu deuh mai pakhat oma chu voin lama ka thil ton nen khan anin zom ngei po ka ring pabuanga palian nel nol le chonin len hlei zet chuan kum tran tir lama an kho thenom tlang lian khuwa anupui thata tlan bota chanchin chu soya a mel le om dan vela soi chuan voina mi kha ni ngei ka ring karil ru chu amang angru hle maya din chu som thaberin ka hreta som na hunero in leng dang an la om nuala wang chuan ala om lem lowa hunan kal le det chuan din in leng dang te pon horem ta keile din chi chu kan ni ta din chu atuk lama enge ti don te ka zota ni e kho khat nula mel tha hi chuan na hi an lo thok na lo tlang puya ni ange din po chuan engma ti don lo thua soya chu vele kabulakal ve tur chon ka som thuaya anila chuan alo chakna sakher nen atu ka som tur tho rilin ka ho san ve ta ni atu ka tuk thunai khama chuan dini nen chuan JCB chuan farmwal lam chu kan pan lea ke akal kan ni lo bok nen kan thleng ma viau mai engdang ma ti koi lo chuan na chu ka thok tran mola chonu zat ve vela niang ni chu asaviau nain thlile ruwa hi tamlu tuk lo hian ron thoka ruwa mual liam ni mai tura kan ngaya ngai that lo nei em kan nei shan lo ruwa ron tlabe ser ena kanom lai chuan kan lai ma bak deuh luka chuan ama ni lama ka mu putar buk khale ya chuna lo thu le a athuam hnuwa chuan thisen po akaina sakhop mai reideu fe min en reng hnuwa chuan thlanglama chuna kal liama kan ham haidun hle maya
ke po chuan ka hna chu tanin rei lawa chuan khapa thutna hmun kha kan thleng ti tia a thutna vela chuan leivung po alo la thar viau mai kan lai zela mihring ruang tharlam tak mai hi ka hai chuak tanul mai chu ruang la chu mi kutura thi ni ti hriat tak mai hian a konga tanga a thin thleng chu a in zai tret vek maya ko chung reng reng a nei lo alu la chu a in sat hek huam mai bok keila in ka lai chuana khan amal pui vong la ya tak JCB hain kalo chil tlang nen khatia kan lakang ta kha a phar duai mai bok sia ka hlawin kan chi ai hne hle maya din lam chu ka paina ani la a hlau luata lo trapin amit tui chuan amit line na chu lo ti pherin amit vel chu alo dum huam maya a trana lama la a hnoi sen te chu a pher duai nen hlo lai takni boka mani bial nu te mani se kaphuna sakhera sin chuti na kalain khaputar la khan kan thlang hriang zaw hmun atang chon ron en reng mai bok hlo nen ril ru chu a chi ai ve to hle maya rinain kami hai chua po chu atang nget nge ala uai phar duai duai reng mai bok sia miruang phar duai duai mai han kalpui la thil ti chini silo putara la chuan miron en reng nen ho wat chu ka du bok si ka thian nu la alo trap ve reng nen karil ru chu amang ang tak zet ani pona chuakin a ruang chu han la donila kha putar kha ka moreng sia ka hlau ve bok si ani kan thing deuh nok nok po chuan chu ruang la chu atla thei mai lowa reilu tuk lawa chuan kan van ne siamin putar chu ain sa seng ta ke po chuan chu ruang chu rang taka thing thlain khulama chuan kan let ta ruwa chu alo tla ve tai mai nen kong chu ati diak viau mai karil ru chuan phul hmuna kong kan zau leivung kan da cha viau lai kha ka ngai tua khulama khan ruwa tlak tam vai chuan kan tang don sia ril ruwa hlau thona nei reng chung chuan kan tlan zela re lawa phul hmun chu kan thleng thlata thleng lo se kan ti ngoi ngoi ang chuan alo thleng tlat mai phul hmun lama chuan ruwa chu alo sun na samaya ni nge yang alo diak ban hne khop maya ti dan dang hret alo chu kan tlan lut ta ake ma chu apil hne kher maya diaka kan buai lai tak mai chuan kan mihring hmu nge mai kha aron lang ta ami tha chu kan pia zola chuan ai bor bor mai le ngal kan lua ka pot box sia kan rapin kan ten box si kan van ne siamin eng tin tin emo kan tal chuaka kholama chuan har sat na em nei lovin kan thleng thei ta ni khuwa kan thlenga kan thil ton kan han soi chu ke ni ai hlau fe fe po an tam mai an khopa lian puya chu achinan hriat lo thu le zan khat lai ron ho to lo thu te chung khat leina hnai ten aru kan zon hnu pon mu lo thu te aron tlang thanga lian puya chung te chuan din ni chu an ron bia din ni la khatinga ruang kan hmu lai khan alo chi ai ve deuh baka ruwa tlem tla khan dar thlang atipo ve deuh nen alo hmu chiang hau lo mai in tru khomin ruang omna farmual lam chu an pan thuaya tlai khothim rolin khuwa chuan ron luta lian puya ngei chu lo ni lian puya hi an soi mangin a hmani lama far huan noi luya kala heta kal hi abo zui ta ni ruang chu ani la la jana chuan kan phuma lian puya chung ta thin rim le lungoi lo baka an khotlang wal thatu chu khotlang chuan an zong tamup mup mai ni hni lai an zon hnuwa po chuan an hmulo nge lungoi fashan lo hian an zu zi ta ni khotlang nu na vero an trit pha viau maya ke ni po kar kha chuang zen zon na kan chola chumi hnulama chuan VC member zong zong te ne na kalin kan tran le ta ni farmual kan thlenga thom danglam le hlom em engma kan hrelowa baka kan tam tham deuh bok nen hlo em kan nei hran lowa kan han tran le thei tamai po kan lom ve hle maya ni thum lai na kan thok le tia chuan farmual kha vek chuan rim na em mai heron chuak ta angai na chu kan hrelo tlang kher maya kan hlau ve deuh nen kan chi ai chu ani ngal deuh der mai ahmalama kan thil ton hretu ve kan lo ni vea amai ro chu rei vak lawa
mi pa om khom na chu in ti pachangin farmual chu kan dap ta farmual zol thanglam ruama thlan hlui lian deuh abul zola chuan a hma ka hmu thin mi pa nge mai kha ko chhungin phor vek le a ira silai mulu na ko pup chung hian lo thireng mai a thina chu a rei ve to ni ti hriat takina taksa chu a lo troi to fang mirin a lo bom nuai mai bok arwang chu kho chung lama hon chi ni ta lo chu phum ngalin kan thla fel chu ani ta der mai a hnuan soi ka hriat ruk danin khatia lian puya thi lai vela a chung te le khotlang thinrimin an zon khan kan hmu lo ve tia an beidon tu ka khan lian puya thian tha te chuan an lo wa zong le a an lo wa ti hlum ta ni awm e